Hello, lệ khắp bụi chia nè. Để chia ngay lâu nè, chuan he video trăng hiền lệ khắp bụi chia chắc na em ở. Phù này em ở đây tắc tu, in này cái bị say. Ở lại tuần trung mà chuan hey tay đó là cần huang hiền cái lệ khắp bụi này giống giống gì ngà lệ khắp bụi cái ngà lâu tu tiếng in mà sẽ cái này giống giống gì ngà cái mà nó cái đủ bề cái most favorite top 3 mo. Tu tu cái lần phô lòng đó na anh lệ khắp bụi tiếng anh này. Mà sẽ anh nghe cái video mà sao đâu anh tổ chuan hành thì khăng lang là anh in tâm lem lo mà sẽ anh tổ chuan anh nghe in chiang cái lệ khắp này English show ha cái lệ thar ni vang in English cái đó chia tầm lúc tục lâu tu vang chuan tuần trung bi cả chuan mizo vấn ti đó này mizo lệ khắp cái mizo lệ khắp này hầu gì ngà thà cái ti ver bắt thum cái đủ hầu cái rồi khang suộc đó này mà sao ver chuan anh nghe nín nó video mà sao han cái soi rồi to hay cái mà literature anh literature tu na min pele as well tu min hip lut le as well tu a chair le azia te thleng nga he anh min inspire tu kati ka number 1 chuan ka le khapu song song ka du ber ka zin na te ka ken thin khoi muna po ka ken thin ti maila ka du tak tak lai phe chuan ka keng deuh reng ka ak deuh reng zel ka chair chu vek to hnuwa po hian chan chu chair non tu hi ka nei china soi rei lawin ka lekha butu ber chu hringnun thual sui ma fa hau nar ania chair toinom ka ring sang ni som pa eng sang nge book of the year ne ka hre lo book of the year lo ni hial thei lekha bu chu lekha bu theu ne ni lo ang chon he lekha bu hi ka soi tawng khan sin notebook room bong ko na ka le ni deduction cell an tia mi kha tiang chi an nei lai khan ka zulei ve ta ni chu chuan engge chunga om pawh hre lo chuan leh khabu ka lei dawn reng hian hei a comic a inchin ni hi a comic a inchin ni chu ma se don't judge the book by its cover tin ma se a com ma tang hian hei engge mo chen hi chu te the ni wangin ma se a com hian en he leh khabu bi khi chu a com hian engge a chunga om kha han pholan na nei em kha ka hra chuang lo ni chu ma se hei leh khabu a com a hian hei thingkung ani hei hi chuan a sen hi kai leh kha chei ania chuan a hnung lawa hian a om che zia ka in lệ khu này chia đòn nè cái đòn chia đòn lo chuan anh nghe cái soi thuốc của a cô mà lệ khát chạy hi ama anh chân hay mun kho har đâu lệ khát chạy tu mà ngày sạc lem lo om mo mà sẽ khá lệ khát chạy tu mà ngày sạc lo ang po khani mà sẽ lệ khát chạy rau rau apo apuan tha moi arong nal ni te kha ala du cheu ani chu ka the thiam mai ang chu chuan lệ khabu reng reng chuan a cover kan kewa chuan a chunga cover mi ang deuh che in hei om thin ta chuan annex chi kan keu le hian engemoni hei ziap tu tam tak chuan an style dewa hian an mang thina engemoni thu toiril deuh hin pai an da tel thina ni chu chuan chu thu toiril deuh an da tel ang chu ma fa po hian la hian ada ani ma saber hian ka thin lung itikhi a eng lo lu na tur lo nireng si a atini ka thin lung itikhi a eng lo lu na tur la lo nireng si a khen khát chú hay anh nghe miến liềm á mò nung trạ com tổ lâu tên lâu chuan cái đâm sâu tổ lâu ở tôi chum miến phố cái sẽ kệ sâu lâu tôi ăn thiệt mà sẽ ma pha chuan sinh nung khá lâu thiệt thiềm em này cái thìn lung ít kia anh lâu lụn na tụi lâu ni reng xia hết thu cái chia ra piang à anh nghe cái xuống tuổi nó cái ngày tuổi này nó miến mít trà tiêu trên chú tiết in chung team đó cái lồng ta hay tu na hay cái background này cái team đó hết ta anh nghe vậy look cozy nan kan chuan hei tiang hei ai thim vek hi thim hlang top kha ka ru tu na ka room hi lo ni ta ni chuan ka ma hianin bang om se bangina a hual vek thim vek engma mu thelo khani ta se chu banga chuan chu bang chu ka ma bang che chu tu bawin chu ta pop pela ke ta se thi deuh ta se chu khia chuan enga ron lut don ta ni ten eng te deuh te kha ron lut ta chuan khami eng kha nin ka in chung ka room zong kha a en phawek thelo mai the ma se a khikara khan eng ron lut khan engemoni hei borok thil zam thil novel te nen khan bit thango chuan a ron lut ta riai re ni ta khan a om zia chu kha khi khanin kha bang kha ati chete me umai ma se in chung thim tak ti en nan khan a khi kha ngai ta ni chuan ka interpret dana pe chuan hei a khik zau po le eng kharon lut na sa tol don ni kha chu thil chiang sa universal children ta ni
chú mi om zia chú sinh nụ na kan thin lung ni e enge muni wangin na thina a khi thina ma se kha kha hei enge kan chiat vek na tur a thil thleng kha ni khelo mo ma se ke mani kan poimo mani in nem na ne hei po hi mani in nem hi poimo mo anawa in nem lampang ani lo mani in nem tia anawa in nem lampang hi ni lo mani in nem ka a poimo ni chu ta tak chuan hring nu na khan hei kan nat per lai po khan kan nat na kha engwang na nge kan ni heta apia khan enge muni eng kha alo om the ni i thingtlang songwal film kan en to thingtlang songwal film ma khan bet si kha enge psychiatry sang do ni kha mo chuan Israel kha enge Israel ami kha isa kha a eng lo ta ni hei atliak nop ta ni anuna thil to na wang khan ma se a shil dan kha tha ka ti em chu chan choi ni om zokin ka sia ti ka ta ka hemi eng lo lu na tur lo ni reng sia tin nen ka me bel ve do shina chan chu enge ngai zong wang dai kan lo na a kan ngai zong khan min tin na em a chiat na enge muni ama that lo na khan min tin na ta ni ma se ama that lo na om ko va siat na ta ka kha enge i heta chance kala nei na ama changa zalen na ka sual chua theina tur lai kha ani chin ta ni mo tiang de chuanin ka interpret ta ni chu chan chu min tin na thei tu kha engang pun mangai la min tin na ring don chuanin nat lo kha kan thlan ve chang om to ka lom ka soi thui lu tuk don chu hring don throl throi kha le zoena ka soi adanga ka kai ma in he mi le khabu hi athat na chu wi Michelle ni ama thaler auro la tiang de tho khan ta hei a sang om ta ni chu sang content sa om ta hei poetry de po om chuan heta ama hring nu na thil ton chi sang a hring nu na pho chuan na ania chuan le thil criticism lampang te mi thu le la a englo na te a en dik na te mo ti mayang chuan ka du chan le ka ngai fut chan pakhat chu ma fa na dam la ya le khabu ati chuan hun ber ani wang le kanun ke ma ngai po kanun khwal enge malamin siam lo tu ani wangin hele khabu tlu ka ngai hlut thi ka nei lawa chuan ka le kabu thane zong zinga ka nei ma sak ber ang ani boko wangin ka ngai hlu ka du a thana te po lo vokalin lui khi ka lo wa nul pui ve fup to hialani chuan next ta chuan tian tiang novela kan tiang novel hi hei ka ngai na fiction te short stories lampang ti te ke chu ka ngai na de ber ani wang hian ka chiar pe ve zong ania ka tha chiar ber lai pon ka chiar ve pe ram thin englo mizo hian in novel hi kan nei no la ma se a genre hi enge a in ang de put tu mayang ai nang tlang pui thin ni novel tu than ni se short stories ka pe tu hei ai nang de put thina ma se tu na ka novel ron thlan chwa tur ka le khabu nei zinga ka top chu ani ang zo mo ka second choice chu falung ani in sha to ngai em ko shelo le a ke mani class ho ka thian ta ho ka to nan in shelu to ka book review bo kan nei to ta hian mani te in amal te in assignment na tan book review kan nei to a falung hi tha ka ti na chan chu le ka du na chan chu favorite ani wang han ka du na chan chu ka soi ta ang khan kan novel nei ho hi hei ange tlang non velu to nei chu mi zo wina kan nei ho hi ma se he novela hi chuan ange genre sang kan mu thaya detective tales zirang te chuan ange ni kha adventure lampang te hei ko ma po hei tlang lon lai mo kan hmuwa tlang atanga wai thalai falung ani chuna ziak tu hi sorry lal eng zawa ani hi ka hriat so lo chuan government Aizawl West College a lecturer nge nin ka hria college government Aizawl West College a associate professor ni hi lo in ziak ta ka hnunga hin a thal tu kania hei hi kan novel nei ho zinga chuna dang dai sial turu top ani mai movie nom semo a pui don lu tu hele khabui a mu nom don lu tu chan chu hele khabu hi ka soi ta ang han detective lampang zia rang te adventure te oma chu mai ba kha sci-fi lampang thil dau te omani scientific dau
kan aslang puya chuan historical novel ani na lai a om tel boka heta rambuai mizo rambuai den chenin falung atia hi hei ale khabu minga hi puzo em falung hianin enge lo se thiamula falung hianin a top thlengin a thon thu hi a kai roi ve ga tia chanchu falung ati hi thil enge anei te chuanin van nei na te an tiamo hei nun khonom na te niang chu tiang thil hlu deuh chu ni chon khami thil hlu deuh kha MNF rambuai hun lai ram ria hun lai vel ang chi khan mi pakhatin pakhat hian a nei a chuan enge enge ang lo deuhin ka soilo nga heta basic ren ka soilem lo nga te khan an nei a kha falung kha heta khoyamuni a khana thukruta ni buaina wang kha chuan a thukruta a tlang panga nia khoi kham ji vela chuan chu mi thuruk chu tun kaima ni generation a hen afapa ala omta chu afapa chu anin afazong chuak le ta a detective thian nu nei a chuan detective thian nu nei ti ta ka chuan hele khabu ka ngei deuh chu romance lampang hi atel tre pa ma se tel ka ti phal lawa tel lo se ka ti a ziak tu hian a englo a in ngai zon tir se lu tu ka a ruk chuan ni ngai zong thau ta ni an mani a ruk a in du na ang chi kha omta ma se ani a top thin ai ngai zong man lawa kan chen pa pakhat pe chu na te ain kis tir lawa te a ui lu tu ka a chan chu romance a om hian hei thalai tam tak chuan in enge thalai tam tak min hip ma bi ka ni chu chuang chuan angai nom rol in romance ka han tuna atel dan ang ai na hian han tel se chang tu pa le chang tu nu te po kha han in ngai zon tir tak tak se tianga khan hei tuna hian thalai a hip jokin ka ring chu zong chu ka soi thei ni se chuan engor kan bele lo kang falung bi ka chuan adventure lampang a chuan hei tlanga an va zong ta a mo falunga kha chuan an va mu chuak ta nge a chuan enge crime lampang chi ho pu khatiang pol te khan oma detective ang chi mo chuan misual hei gang ang deuh chi hin om bok mi ka ria te vel chu ni angai nom reu lutuk falung hi chuan book of the year ni to book of the year nu nung ber anen kha chin che thei lo mo tiang hi mo en rel lo chuan lo ngai dam ula mi lo du le mi lo ngai dam lo ula chuan ka book the favorite book top 3 a chuan short story ka thlang short story bu hi ka nei ve nuala hei ma fa se thau veina var chian ma fa le kha bu short story collection om chun ani ka sia mo ko se so lo se sol ni lo chun veina var chian te po ka nei a chuan kan sar sang zo la je van te ko mi tui ti te le adang dang te po ka nei ve nuala chung si nga chuan keima min hip ber tu chung chu thatak tak ve kan ni a sar sang zo le ka bu te ma fa le ka bu te ma se keima bi ka chuan ti te ang min hip ber tu chu tu na ka soi ta kan khan romance hian in keima du min hip e ma keima pon jian nuam ka ti le chiar nuam ka ti ber ania min hip ber tu ni ta ka hriat chu a kom en reng le a bu ming en reng pon hele ka bu hi chu mi pani in kar mo mi pani in kara relationship om lampang thon thu ni ti hriat ngal em a hei chu ani hele ka bu hi chu ani a chuan hei a designer hian a sen me chia pol mi pa hi kan hmu a sen le a pol hian in enge a englo ang a phol an ang o signify ang o ko ti kan ti chuan min ang lo tak opposite sex pon ni thei mo chu tiang vel po chun thei a chuan a kom hian in a chunga om zong a chunga thun thu om tur ang chi hi enge a pholang halen ka sia kha poina om ko ti than lo ai ma chuan than kha chuan ngai da nei nang lawa a kom ma enge thun thu chunga om tur ang pholan hal rak chu enge a hriat lu tuka ten ti thina ma se ke ma chuan enge le khabu chu sum don na pakhat ani ve an lo pholang a ti hian mo ke pon ka mu tirin enge a chon thu chunga enge zir sang ki ma tru chu ni ang ti kha ngai dan ka ni lo ma se kom ka hmuwa a chiang ani chuan he thon thu hen kan soi ta kang khan thon thu toy pakwa omin in ngai zon na lampang thon thu de hlir ani a chuan he le khabu sial lut tu ka ni a ma se soi re meng mo ka sa lawa a rem karin lo wain ka soi vek lo zo ka nga
thil lo mani chiar to chuan in hrianga thil lo mani he lekhabu a hian thil a then kha chu a pe hel do kan soi nge o trong kam thiam lo nen then kha chu true story be chana zia te oma ma se true story kan ti te poi ke pon true story ka zia chuan a true vek ka kha tel lo ta chu thon thu ani angin story ani angin he angai nom na tu ra phwa mi te lung ti che thei tu ra phwa ang zong te kha tiang te kha om ve ta ni chu tiang tho chun he thon thu bu oma pon thon thu pakhathi a tak be chana zia oma ma se a tak lu tu ka niang ka shalo le boina om de ka hele khabu a hian chu kan soi thui lo wanga chuan angai nom lu tu ka hele khabu hi mi pani in kara thon thu omang chi kan ti to kha masabera amnesia ti te ck ti te the deal voi ni chi kapi christmas thil pek hluber ti le adang te a omani chuan phek ang zange awa in phek za ni le paria te ni a zir sang ki ma ji ani ka lo soi te hil dai mai sorry zir sang ki ma ji ani a zir sang ki ma hi ramada ti te zek to tu kha ni a chuan re ri ti te re ri ti kha main i kal hi mo ko tia ka lo le lo ka zuara kan thian pa hi uzira cousin mo ani a kan thian pa chumin en chuan kan zuara ka ta tur ka latel mo ko te ka lo latel reng lo ni kina le le tur ni chuan ka top 3 books how to mizawa chuan hringnon hrual hrui falung le tru zir sang ki ma te hin nia le khabu tha tak ve kan ni chuan hei le zir sang ki ma le khabu hi ka da niam na ni lo sela he mi le khabu pe chu ka soi ta kan khan book of the year lo ni ve ve to ani a book of the year ngat phei chu chair ve nge a tha ka tia chuwang chuan lo chair ve nge ro he mi te pani hi falung le hringnon hrual hrui zu na hian mo literature in tuin i ron in wai lo zona makang ti ve lila ta taka ngai na zong hin ang lo ve ni ton tuma tan chon ti khan du to kila chuan like chuan englo community tab pa khanin karon posta tuna hian 18.9k subs ka nei re a thian zara le in zara chuan 20k subs ka nei huna le khabu giveaway kan ti choi yang mi in zan he na e ka shelawa anti don ni ka ti tak don ni o 20k subs nei huna chuan mi lo tran pui ve anga like and subscribe di veli mana kan tingon tol tu ko masa kan tele ang ka channel in lo subscribe anga video tin lo like anga chuan in lo share bok anga 20k subs atlin huna fair da win giveaway ka ti don chuan ig a hey ka ig John team result hi ka da chara ka ko na lam diken khoi la mai ka da don ka la shala ko tu na hi chuan hoi hey alang ka ig a me follow ve don ni oh chuan kan du to kang nghe soi tu theo về thôi mấy rồi thì có đủ tốt